chỉ bài viết cô lệ November ni ruk ni lai ni sang ni som ni pali dam takin kano thleng le ta thlir tu le ngai thatu zong zong te zawai du sang na sang per kan hana chu khovel ram thil te thei ber super power ram anti US presidential election chu athomana in khovelin angai ven lo theilowa tun trum tuka candidate lian pani te in ne tok le in be tok hi a om kher om loveti ani hialani Kamala Harris le Donald J. Trump te anin ne tok tak zeta tuna hian result puan chho mek zel alania riat thei nu hung bera Donald J. Trump hian ma a roi chho meka eng tiangin nge anin chho zel don ero riat ala hara voin ni lai ni tai lampangai chuan result a riat viau to in arin US president election boruak angai nom tak zeta in than boruakin khovel atuam hne tak zetani kan channel lama po result achiang kwan deuh huna karan update tura ngai ila chuwangin thi tu le ngai thatu te point US presidential election lam kan ngai event tlang zel tura te po ian be seitiang US president ni na hi apoi mo wangin Mizoram kil khora tang point kan ngai event lo theilowa US president ram hla takami Mizoram atanga lo ngai veni atruna omlo tia ngai dan lo nei ve pol te po hi a om thei ome ama ero chu Mizoram thleng hian he US politics sian min ngong ani ti hi shalo kan ompo ne mai thea US hoilam hi khovel hoilam ani thina wangin he Mizoram tuipui ram te takte tangpo hian apoi mo ema khovel hi angong tata wangin kan ngai tha thei bik lawani ole US president election hi kanon update chozel tura ngai la tun din huna kan fia thei china chuan Donald J. Trump hian Kamala Harris laka hian ma a roi chho mek ani ole enga po chu lo ni sela US president anin than mek lai hian khovel mun sang thilmak tak a thleng renga chulam chu I han hoi dai thung tiang o kan chena khovela hian dar ka tin thilmak chui chu hlei theilo hi a thleng renga abik takin chui zui ngaina ommi alo khopa mihring bodan makte a thleng thin Bermuda Triangle hi hetiang lama chuan a ming thang phiana ma se mitam tak chuan Bermuda Triangle hmuna thil thleng te an oi chi alawani mizo te po hian hetianga mihring bodan hi soitur kan nga maya khomu in a choi kan ti mai thin mizo tena khomu choi kan tiang hi khovel mun sang po a thleng na sangyang maya hetianga mihring bodan mak chung chuang bik thula hian sarkar meu po alo in rol fo to thin amai ro chu sarkar ro detective ming thang meu te po kut beng hlo chama anom chang po atam nangiang mai han soi sen chi po ani love khovel thiam na sang zelin thil mak tam tak a chui chu arwalin voin thlenga science thiam na sang ber point alafin fia theilo le ala chui chu theilo thil mak tam tak soi tur aoma ala om zel don ni point lang heng awang hian khovela mihring te aya thil ti thei jok le thil siam chung nung jok khovel danga khian an om ngerin na aron pian chuatira chu chuan ruwa tham lo ngai dan mak pui aron hring chuak thin ani khovel mi thiam te thunglu ti hai tu berpo alani mek ani chu tiang zinga mihring bodan mak em atak ngei ni bok si te I han tar lang te ang pakhatna Owen Parfita bodan mak kum sang kha jasari somruk pathum June thla khan England khwale tui Septon malet muna taksa chaklo zeng hripuin hun rei tak chunga phur mek Owen Parfita kum somruk mi chu chin hria lovin a khwang cher bo mi maya a bodan chuan mi te mak ti a hlo kher mai Owen Parfita hi pian phunga po rual ban lo le zeng hri in hun rei tak alo tuam to nia alo hrizel jok na tin jiang le tlai anilum ai turin pon lera ai pho chok thina tin ama hi zeng na tlak buak ani wangin in chung lung vela atap chot ani ber mai thil thendon ni chuan Owen Parfita chuan korfual ha in a thutna pia loka lamrian sira chuan mi then kha chu bumuna na thokin an tru hlom hle a chung na thok ta chu Parfita chuan ngun takin alo ral thir dau mai ani khua atlai lam towa tlaidar sari vel alo ni chuan ruwa su tur in thi tho vela khopui arikal ruya Owen Parfita unau susana chuan pona thu Owen Parfita chu in chung lama sanglu a han tumngot maya
Mase Owen Parfit a reng chu hmuh tur alo om ta hau lo mai chuti mek lain mak deuh mai hian Owen Parfit a thawmhnaw hak lai erawh chu a thut hmunah chuan kim biai hian alo om loi sia chumi ni atang chuan Owen Parfit a chu tuma in an hmu le tangai reng lo mai ani pian phung renga pawh ram tui leilo le mani pawh in sa seng thei lo ani mek laia khoilama patuan rang ber ang maya mit khap ka leka abo man dai mai chu thil makatling hli ome chu a chapa a sil fen chau hnu chia alo om le zel hian ati mak thua ni le zel pokani Owen Parfit a bodan mak chung changa hian ngai dan atama pom dan la atlem chuang selo dam hrisel chak vak tak po lo ni ta sela a thawmhnaw a hli zet nuwa bo kalbo ni in alanga chumi ani rualin an chena septon malet bu mun cham doi ma chuan inzon mu a har safa ran don lo ti la a hre rang mai si chuti mek laia pon lera lungmuang taka patling ni lum ai lai bit khap ka leka apom bo mi amai te hi sa pui ho to na po thil makatling chiang hlia ni chu wang chuan he thil thleng mak na mai lo tak hian mi te ngai vena hlua ruwa tham lo rin dan le ngai dan mak pui aron pian pha ta renga bit thiang hlim lor a in tran ta tia mani mi mal ngai dan ne na lo sui zom tok la bolo chu tiang chu thil om dan ani wangin Owen Parfit a bodan khe sian khovel hriat a hlo in nu chui thiam te boi pui po a hlo rei hlia kumza somsari chung te meu mai nu chui thiam detective rual te thlung lu alo ti hai chol to ani blind case ada in sangkha jasari somruk pakum sangkha jasari somruk pathum kuma thil thleng kha sangkha jakwa somthum pathum kum to lam thleng khan engemaw ti tala hria chuatumin anla ngat mai ani ma se voin thleng hian Owen Parfit a bodan thula hian mithiam te len thlak arwal thei chuang lowa tuma in he thil thleng chanchin hi anla chui chuak thei ta chuang lo ani panhina Benjamin Bathurst a bodan mak kum sangkha jariat pakua khan British diplomat pakhat Benjamin Bathurst su midang te min hmu lai rangin boruaka atham ral ringot mai nia hemi tum hian Bathurst hi Australia rama athian te nen anha thona mun hambak lampana a hon lai takani hia thil thlen ma hian Benjamin Bathurst le athian te hian parel bak khuak paltangin chu khuwa chon chohlui an kil jang hia tu mai Bathurst a thil ton tur hi an shelok bi khau lo ani so anan ei kham te tia Benjamin Bathurst chuan a chuan a sokor to lai lirlam apan naya chuan le mai tumin sokor chu a han chul vel thiak thuaka ma se chu tia sokor a chul vel lai chuan a thian te hmu lai rangin Benjamin Bathurst chu boruka atham ral ringot mai ani chu mi nu atang chuan Bathurst chu tu mai an hmule to ngai lawa a chanchin pho pual leng a thlangtla angwang wangin are len ta mi mai ani he chanchin hian thu nei tu te beng a thleng thuaya han chui zui ngai na reng aum chuang selo Bathurst a bodan thu la hian ngai dan ero apiang lo thei lowa chu ngai dan a chuan Bathurst chu hmun danga cheng thut time travel amo hun dang dai kalna kong ka time door a lut ta dai emoni in mi then khat chuan an ngai mau maya amai ro chu thu chiang jok le approve na ero engma aum chuang lo ani Benjamin Bathurst a bodan te khin thiam dan ber chu mei khu kara pilbu ta mai hi a ang bera ma se chu tiang mei khu ero chu hmu tur om loin boruak thiang ka noya tham ral ani thung sia mi then khat paranol marlama tuimi te ro chuan Benjamin chu mini jing kara tanga a che dan kalta te an han chui ki chiam thunga a chan chu khami Benjamin Bathurst a bota kha ama tharau zong din an rin wang ani Benjamin Bathurst bodan thuala hian voin thlengin wantlang mi pui ngai dan ala thumun thei tak lawa a chan chu la chui chualo bain thlesa ala tlat ani pathumna Martha i bodan mak kum sangkha jakwa somsari panga khan Jackson Wright ale anupi Martha chu New Jersey New York panin motorin an tlan wang maya Lincoln Tunnel leiver chung an han luta chuti lai tak chuan voile khata car dar thalang chu triau chhum bo ang mai hian aron pozing chuk maya car chuti dingin right chuan puan sia in a han ruvel thuaka anupui Martha po chu dar thalang ti fai tur bokin motor hnung lama a phei via
right an dar thalang a hru zo motor hnung lam a han hoi phei chu mak tak mai in anupui martha chu alo om to reng reng hau lo maya chin hria lovin a khowang chair bo mia ringot mai ani tunnel chunga chuan anupui chu han zong ngel thina a ke hniak tak ngel po hmu tur a awm si lo a perfume rim lanam chang chang chau chu anupui su nu awm chhun ani tamai ani han bik bowa han rel rukna tur la a awm hau si lo in chung lung chen em po in kar la lawa martha abo mi mai chu right chuan mak ati bang lawa thu nei tu te abo pe phal thoya detective wal da chuan thei top chuin an han zong yela bu pol kara hriau bo zon nen chuan a lem chuang lo chuwang chuan han zon ngai na reng an hrebiu lawa chu mini atang chuan martha i chu arwang po hmu tur awm mi alawin abo hlen ta mi mai ani martha i bodan hi mithiang hlim lor ngai dan vor dar nan du thu asam chiang kher awm a sin palina sipai rual bodan mak tak mai hi ian soile tiang kan rama nge po hian khomu choi mi bo chan chin i soi tur a awm nuala van nei wang liu lowa an hu ki le tak te po a awma heng khomu choi kan ti te hi an bo reng rengin mi pakhat aya tam an bo ngai lem lowa an lo awm pal ani poin ku zung tang thlia tham po an ting awm love ma se khovel mun dang ai ro chuan mi pahnih khat mai po ni lo a huwa bo po an awm tho mai nia kum sang kha zakua som panga khan thil mak lar tak mi te mak ti em chu thlenga ma se he thil teng hi a thlen atanga a hnu kum songa a puanzar ani ta chau ni engwanga a hnu kum liam ta fea puangzar chau ge an ni ero kalsan report ila British le Turkey in apply takhania Royal Norfolk Regiment ta chu Suvla Bay Turkey phai kuma an kal lai ania New Zealand Field Company sipai pathum da chuan tlanga tangin lo lam bun tumin an lo thlir rang maya heng sipai tian lam bun a hun rem chang an mu chuan an battalion a hria tir ngal wat turati an ni nge nge chuang sipai rual kal lai chu chung lam atang hian chhumin a ron bo jing ta chuk chuk maya alan dan chuan chhum an pel hnuwa chhum bo lo china chuan ron chuak le a lo lang le tur kha an nia ma se chu mi chhum zinga an lu hnu chuan mak tak mai in chuak tu reng reng anom talawa an bo ta mi mai ani Royal Norfolk Regiment a sipai kal nu nung ber chhuma alu hnu chuan chhum chu van lama zoi muang in a chhole ta van lama chhum dang chu a han fin le tamai ni hian alanga ma se chhumin a bo tak sipai battalion khat cha chu an vain an bo ta mi mai ani engwanga bo ta ngai ani te ro hriat ani lo rin dan chuan chu mi jing chum rin dan chuan chhum jing chuk mai khan van lama a tuam chho da dai ni in an ngai ani indo are hnu chuan British sarkar chuan Turkey nena an sipai hren sak tak ta chu pikir to turin thu an petarup maya ma se Turkey lam ero chu an hmui chi pin an ngoi tlat thunga chu chuan ngai ati thalo tak se tani hemi tum hian heng ram sipai pani tam tak te hi chin thriat lewin an bo treu maya an ruang tak ngel po hmu tur awm lo ram pani te hian an sipai te bo dan chung chang chu an hriat miau lo wangin bo zui ngai na po awm talo ani tlang chung atanga phai kuama sipai kal lai thlir tu sipai pathum da chuan sipai battalion khat an hmu lai renga an bo dai thu ero an suya ma se chumi an bo dan chu hun rei tak chhung puanzar ngam lovin an up bet tlata thil thlan hnu kum songa na puanzar ani ta chau hian dem po a hlo viau nge nge ani Mr. Tedford a bo dan mak tak mai hi I han da le tiang kum sang khat zakua somli pakwa December ni khat khan mi pakata ming Mr. Tedford su ba sa chuan lain abo mi mai bok abo dan la hi fa patlan bo anga bo ni lovin niak phoi lo bo kan tiang chi khan ni le ngala rin mang poin han chui thiam a har fu don ti a hria rang mai ama Mr. Tedford hi Bennington khotui al liak ni in sipai a pension nuwa Bennington khuwa in beng bela sipai bang ti taka mi cheng wong tak le in tuai fai pe taka ni nge nge anunga thil enge ro thleng don ti la a hremia lovin ajina mun sen Albans Vermont atangin an khuwa Bennington lampanin ba sa chuanga a chuana ba sa hian mi som pali lai an chuang ve nge nge ani ti chuan Mr. Tedford chu ba sa a chuan lai chuan amut hlulo plopa amut thuk lai po ba sa chuang ve midang ho chuan an hmuwa
mahse a chuan a bachin an khua Bennington a thlen meu chuan Mr Tedford a chu alo om tawh hauh lo mai a kianga thu ve midang te pawh an hril a hai kher mai a thutna hmunah chuan bungrua engkim mai chu pa ngai takin ala om thap mai sia chu tak chu mak tina thua thum pawh ani awm e patlinga pumpa bus tlan laia chuang ve reng chu tia a han bo pum hlum ta ringot mai chu han suang tu thiam pawh a har fu nge yang mahse a bo tlat si ani a zuang thla ani nge han ti do ni la a kianga midang ta chuan a chetlai vel tal chu an hu ngei na rin oma ni mahse la tu mai chu tianga a che vel lai mu anom si lo an mu tom ber chu a thut muna a mu thlu lop ti ani chau mai chuwang chuan Tedford a bo dan chung changa hian a ngaina hria reng anom lo ani Mr Tedford a hi basa a mu thlu hnu lama tu mai in an mu le to ngai reng lowa Bennington khu a chena in po a hong le to ngai reng lo mai ani Paul Weldera bodan mak kum sang khazakwa somli paruk December ni khat khan school no pang kum som pariat mi Paul Weldena chu jing exal la a jing tlan lai chu chui zui tur om lovin apum bo mi abok Paul Welden hi Glastonbury tlang konga chaklu tuk lovin atlana a hnung loka a omna tang i at zawel la hian nu patuak khat anom ve nge boka anni pola nga jing exal la ve tho ania ani hian pola bo lai chu chiang takin an hmu ani pola chu chaklu tuk lovin atlana suti atlan mek lai chuan atlan dan ngai chuan boru ka tham ral dai mai ani a hnunga nu patuak khatama ron mu ve reng tu ta chuan mak an tingang maya engma soima sak tur po hra liwin an omna hmuna an ding ka hau ringot mai ani hemi te nu pa hian pola bodan an te khin thiam dan bera chuan pola chu trio chhum cha tak chhunga tlanu tang mai hi ani anti nima sela chu tiang trio chhum chu mu tu reng a om chuang si lo hemi nu tang hian Paul Welden a chanchin hria zui tur om le to ngai lowa tu mai in an hmule ngai to lo ani a tomnan Paul Jepson a bodan hi I han dar ve le tiang kum sang khazakwa somnga October thla khan kum riat leka upa Paul Jepson chu ranvulna farm atlan kual vela chutia atlan kual vel lai chuan voile kata chen hre lawin abo mi amai ani Paul a chung te hi ranvul mi ni in an ei chon na ber po ranvul ania kel beram le vokte an vula ran in zau nuam ta kan sa Paul a chuan an ranvul ta chu a chhai vel thina chu mini po chuan vokvulna farm Paul chu lutin vok no te a chhai kual vela chuti lai tak chuan Paul chu boruaka abo dai mai ani thunei tu ta hriatin Paul chu ngor takin zon ni masela ruang hmu tur aom lowa a ruang hmu chu soilo a silfen them te taknil po hmu tu reng om lo chu thil thlan nu atang chuan Paul Jepson no pang kumsari mi lek chu tu ma in an hmule ngai to lo ani le hetiang lam hi kan tuipui zong te ani chuan kan la ron da le thinanga comment lama khan hetiang thil mak chui chua hlei thei silo at taka thleng ngei si te hi in tuipui zong te ani chuan han soi ola kan la ron da le thin don nia atop nan viewer te hne nangen na han se ve leila kan channel min la subscribe saklo viewer te jinga khan inom chuan min lo subscribe sak ve ngei turin kan ngen chuwa tin kan video upload thar te hi in lo dona in lo mu ngal zel te nan in tan po ol samjong na turin notification bell kha in metanga ola in da don ya